Chibai ule, in zavaiin ka channel ah ka lo lawm leh vek cheu a, like, share, comment, subscribe lamah te khan ṭan min lo laksak ve leh zel ula. Tin, zan inah hian kan story kal lai a tawp leh dawn ta reng mai a, a tir atanga tawp thleng a min lo ngaihthlak sak avangin ka lawm em em a, thawnthu thar nen lo let leh vat ka tum dawn nia. Kalbo tawh suh, ziaktu Maengi Ralte then thumna. Kan inmelh ran mai a, tawng hmasa nih kan tum lo ve ve a ang. Kei chuan sawi tur nei hek lo le. Chik taka ka en chuan a hmelah ni dang ang lo takin inthlahrung hmel ka hmu a, chutih lai chuan inkhawm bang tur thawm kan hria a, midangte chu an insaseng hlawm a, keini pawh chu inmelh reng theih ni hek lo. Ka mit la sunin bawihte chu ka darah ka pawm bei a, ka kalsawn ve ta a. Rinkimi kha khawiah nge a kal ta ka hre lo va, ka hmu zui tawh lo. Kan vawiin boruak teh hrep chu ka beisei loh lutuk danin a kal a, ka lu a tina hluah hluah mai a, haw vat a, rilru hahdam taka awm ka chak ber a. Heng mihring pahnihte hi awm lo se chuan nuam ka ti hle awm si a, an lo kal ve kher kher chu ka ngei lutuk ringawt mai. Engvanga lo kal ve ngawt nge maw an nih le? David-a lah chu ka hmu mai bawk si lo. Chutia ka hawi kual chiam chiam lai chuan ka hnung lam atang hian mipa awiin, Min zawng a nih ka van ring em? a rawn ti chu ka phu zawk mai a. Ka hawi let vat a, Zomana chuan hriatthiam har zet hian mi lo en vung vung chu niin, Aih, nang chu zawng lo ka ti ve hmak a. Engah mah ngai lo hmel zet hian a rawn kal hnai a, ka ban rekah chuan a rawn hmer chat a. Midang hmuha inpawh buai vak ka hlau bawk si. A ruk chuan thinthlak ka tum a, na zet hian a hmer leh a. Haw ang, a ti hmuk a. A hmelah chuan hnial a sawt lo tih ka hre nghal mai a. Mahse kalpui ka nei bawk si. Ka rilru chu hria ni awm tak hian, I bialpa chu ka hrilh tawh, a rawn zawng buai lovang che, a ti leh vut a. Midang awm ve nuai nuai lo se chuan ka beng leh sawk duh ang. Kal loh theih ni hek lo le. Rilru nuam lo zet chuan ka zui ve ta dat dat a. Enga ti nge maw he mihring hian min thlah duh miah lo le? Min hmangaih lo va, min kal tir tawh kha a ni si a. Motor awmna lam pan chuan min kalpui zel a, kan innei thin tih hria leh kan chanchin lo hre ve ho chuan min en zui hrek hrek bawk a, a nuam teh chiam lo. Motor awmna kan thleng chu kawngka min hawn sak a, Bawia kha ka lo la dawn em ni? a ti sup a. Ngai lo, ka lawm e, ka la ti fan tho mai. Engmah sawi tawh chuang lovin a kal kual a, a rawn thu lut ve a. Ngawi reng hian motor a start a, kan tlan chhuak zui a. A hmel chu kan melh zawk a, dik tak chuan a tha chiang thlawt mai. Min en reng lo la, ka zak ve thin a nia, a ti thut a, a aw ah chuan a zak lem lo tih a lang a. Engvanga lo hmangaih thin che nge ka nih ka ngaihtuah a, ka en che nih hi tim miah lovin ka ti ve hmiah thung. A nui ta suk a, Engati nge Bawia hi ka khawi phal lova, ka fapa a nih a, ka ngai ve thin tho asin a ti leh thut a, a aw ah chuan tuarna a lang tel a. Chuti maw? Nang doctor hian naupai laia rilru hah pawizia i hria a, mahse min tih danah kha chuan Thisa in nei mah ila pawi i ti lo tih a lang reng alawm le, ka ti ve salh a, a ngawi zui leh ta daih a. Kan inkawt a kan din chuan Bawihtea a rawn ze ṭalh ṭalh a, a harh zui ta bawk a, kawngka ka hawng a, pawnah chuan ka dah chhuak a, keipawh chu ka chhuak zui ve leh a, engmah sawi tawh lo leh hawi let hauh lovin ka luhsan ta hmak a. Kan thawm an hriat ve leh kan nula chuan Bawihtea chu a rawn la vat a, Keipawh chu room lam ka pan a, ka inthlah nghal sawk sawk a. Ka phone ka la tur chuan ka bag ka theihnghilh tih ka hre chiah a. Mang ang zet hian ka tlan chhuak a, mahse ka ding ta chawt mai. Ka bag chu dawhkanah lo awmin Zomuana leh Bawihtea an lo inchhaih nui ar ar bawk a. An pa fa awm dun ka hmuh vawi khatna a ni a, an va hmuhnawm tehlul em. An inang em em mai bawk si. Dik tak chuan he mihring hi ka la hmangaih a ni. Khatiang khawp khan min ti hrehawm mah se ka thinlung chu a la ngai reng a, ka theihnghilh emaw ka lo ti thin a, ka lo theihnghilh reng reng lo. Ring deuh tak hian i kal nghal emaw ka ti a ka ti a, a laka ka rilru put thup nan ka tawngkam a bung viau. Min rawn en a, Hey, hahdam teh. Ka fapa hian a nu leh a pa in hau lai a hmuh ka duh lo va nia, thu tak zet hian a ti dam thlup a. Sawi tur hre lo zet chuan ka hawi kual ta vel mai mai a. Khawi, a thawmhnaw ka lo thlak sak lawk ang nge ka ti leh chu a pawm nawlh a. Keipawn ka en ve chak alawm, kal la kan lo kal ve nghal ang a ti a. Ka duh ai hian ka fapa hian a ngaina dawn tlatin ka hria a. Thiam takin a thlem ang a, ka fapa hian kei aiin a ngaina ang tih ka hlau tak zet mai a. Tui lo zet hian room lam ka pan a, ka fapa lah chu a la nui ar ar bawk a, khumah a let tep tep a. A pa chuan a chhaih a, A pa pawh a nui ri ve hawk hawk mai. Chhungkua kha la ni ila tiin ka lo ngaihtuah leh hman a, ka lu ka thing nawk a, ngaihtuah pawh ka ngaihtuah zui duh lo ve. A thawmhnaw ka thlak chu min en uluk viau a, mahse ka en let ve duh miah lo. Ka rilru a awm reng chu ka sawi chhuak ta nge nge a. Hetiang taka fapa i awt ve anih chuan nei ve mai ula, min ti buai tawh lo teh. Ani hi chu ka fapa bik ni se ka duh nia ka ti sap a. Chu lam chu lo buai suh, ka inngaihtuah ve thei. A ti bak deuh hluk a, ka thaw hap a. I thei lo aniang chu, ka fapa i rawn hmu reng mai hi ka duh lo ania ka ti leh a. Ngeiawm zet hian a nui suk a. I fapa nei loin kan fapa zawk mawle a ti dam thlup a. Chu chu nangma ngaihdan alawm ka ti ve vat mai. Nia, nang pawi sawi kha nangma ngaihdan ve tho alawm a ti leh a. Kan inmelh ta ran mai a, tlawm bik nih kan tum lo dun ngang mai. Rei fe kan inmelh rum hnu chuan ka beisei loh deuh hian a rawn nui ta huk mai a. Min ti hamhaih ang reng bawk nen. Mahse, a nuih chhan hre lo mah ila keipawh chu ka nuih za ve ta tho mai a. Ka nui ve ta ngawt a. Raikhat atanga min lo thlirtu awm se chuan mi a kan ang ngawtin ka ring. Nichin lawkah kan theih tawp a rumin inmelh zam kan tum a. Tunah lah kan nui dun leh chiam bawk si a, a mak duh ngawt ang. Bawihte rawn che that thawmah chuan kan tho rual zawk mai a, ka pum kang vat a, zun a lo che a. A thawmhnaw ka thlak sak lai khan diaper ka hren tir theihnghilh daih pek chu niin hetiang tak hian ka che fel lo ngai lo. He pa hrep vang hian ka nunphung ka hlauh leh pek a nih hi. Bawihtea ka thlak fel a, Lo kal rawh, i chhuak ang. Hetia awm hi thil mawi a ni lo ve ka ti a, a nui suk a, engmah sawi lovin a kal ve mai bawk. Bawihtea kal kual ve chhat chhat chu a en reng a, a au chel chul bawk a, a hlim ve ngang aniang. Chutih lai chuan kan nula chuan dawr a kal a duh a, Bawihtea chhuahpui min dil a, a la tlai chhe lo bawk a ka rem ti a, an inkai chhuak ta a. Zomana chu sofa ah hahdam hmel zet hian a thu awn duai a, a maimi chhing bawk a. Kan pahnih chauh a awm chu nuam ka ti lo ru viau. Ka phone ri ka hriat chuan David-a a nih ringin nui sak chung hian ka ban a, mahse ka en chu ka number hriat loh a lo ni a. Ka pick chiah chu hmeichhe awki sang zet mai hian, Mihur nu, engvangin nge ka bialpa i lo tawmpui? a rawn ti ta vak mai a. Ka phu nasa lutuk chu ka phone ka thlauh lo chauh va. Engmaw i sawi ka ti thei hram a. Engmah sawi teuh a ngai lo, ka lo thleng anga thil kan sawi fel ang. I nihna hriat tir i ngai a rawn ti leh chiam a, phone a tawp zui nghal hmak a. A tirah khan tunge a nih ka hre mai lo va, mahse a rawn tawng leh khan a aw ah tunge a nih ka hre thei a, ka thinrim lutuk chu khua ka hmu tawh lo, ka ding a. Zomuan, chhuak nghal rawh. Engvangin nge he inah hian i lo kal? Kan ti nghek mai chu a phu ve nasa ngang mai. A ngaihna hriat loh hmel zet hian a rawn hawi bawk a, amah avanga ka zahna zozai te ka ngaihtuah a, ka thinrim zual chauh bawk. Chutih lai tak chuan kawngka chu a rawn intheh hawng thuai mai a, Rinkimi thinrim lutuk a rawn kal phei chu ka va hmu hman tawk ni berin ka hria. Ka lo ding chu min rawn su thlu tawp mai a, ka inring lo em em bawk nen ka thal thuai mai a, ka che tuar bawk a, rang lutuk hian ka tho leh nghal a, ka mit a thim salh mai. A bak chu engmah hriat ka nei tawh lo. Ka hriat leh hmasak ber chu kut tha chak zetin ka kawnga min pawm kang lawp chu ni mai. Ka la tal nasa ngang mai a, mahse min kuah bet hneh ngang mai. Ka che thei lo, ka zawi hnap thleng min kuah bet a, Ka inthlah dul ta tih a hriat veleh min nghat ta a, khawvelah ka rawn let leh riai riai ni berin ka hria. Chhuat kan en chu hmeichhe pakhat hian Rinkimi chu a lo buaipui mek a, a sam a thur vek a, a hnar a thi hnu mai bawk a, ka rap lutuk ringawt. Keimah tih ngei a ni bawk si, ka tih lai khan ka thinrim lutuk a, ka mit a thim vek avang khan rilru fim miah lovin ka thaneih zawng zawngin ka lo khawih a nih hmel. Keimah leh keimah ka inrap lutuk. Zomana chuan ka biang tawn tawn a rawn vuan a, chiang takin min en a, I tha em? a ti a. Ka harh chiang ta kawk mai a. Ka tha lutuk. Chuan i bialnu hi hruai la, vawi khat mah rawn lang loh tawh suh u. Ka ten lutuk che u. Nangni pahnih vang hian ka nun hi a thlamuang lo. Tunah chhuak nghal ru ka tih khum a. A tawp lam phei chu ka au a ni ber tawh. Zomana chuan eng emaw sawi a tum a, mahse a hmui a chip leh hmak bawk a. A thaw deuh huai a. Ni e, ka thiam lo a ni, kan kal ang e, a ti ta sup a. Tawng lovin kawngka ka kawk a, Rinkimi a pawt tho nawlh a, an chhuak ta nghal a. An chhuak fel chiah tih chuan ka thinlung tawlh lutuk chu ka puak keh ta. Ka mittui dan rual loh hian a rawn tla a, beidawnna leh thinrimna avangin ka tap lo thei lo. Engmah tih zai ka rel thei lo. Ka mu hlawm reng mai a, ka ingaihtuah a, kei pawh hi ka thiam lo. Ka lo nem hma lutuk a ni. Engvangin nge ka lo biak that leh vel? Kei pawh hi ka nep lutuk ringawt. Khatiang khawpa min ti hrehawm a, ka hmuh lai ngeia hmeichhe dang a nupui ang maia hruai kualtu mipa kha a ni lawm ni? Nge ka lo la beisei ru reng zawk? Keimah vang vek a ni. Tunah chuan ka rilru ka siam fel tawh tak zet tur a ni. Nep takin ka khawsa tawh tur a ni lova, ka fapa hi a hmu tawh tur a ni hek lo. A duh a nih chuan nei ve mai rawh se. Ka tho a, ka hmai ka phih a, ka hmel hlim lo hi ka fapa in a hmuh ka duh lo. Tlaia ka ute nupa bula ka thil tawn kan sawi chu an thinrim ngei mai a, ka u chuan thinrim tak hian Zomana a phone nghal bawk a, U Sangi erawh chuan FIR theh luh a duh thung a, mahse kan han ngaihtuah a, kei pawh ka mualpho ve dawn tho avangin engmah tih loh kan rel leh ta phawt a, ka u chuan min ngaihtuah zual em em bawk a, kei erawh chuan khatiang thlen tawh hnuah chuan engmah a tih ngam ka ring tawh lo thung, mahse ka sawi chhuak hauh lo. Zanah chuan hma takah kan nufa in khum kan pan a, ka fapa chu thlamuang takin ka bulah chuan a muhil a, ka phone ah message a rawn lut a. Kan hawng chu ka thinrim leh phat mai. Sorry tih te mai hi a lo ni a, inthiam lo tak tak na nei si lovin hetiang hian a la rawn ti ngam a ni a, Zomana ka hriat thin kha a ni tawh reng reng lo. Hei hi a mize dik tak a nih ka ring ta. Kan inngaihzawn chhung leh nupa tuak thar kan nih laia kan inlawm hun chhung kha chuan kan mize tha lam kan lo inchhawn char char niin ka hria a. Engtin nge ka lo hmangaih theih tak tak ni ka ti ta hial mai. Ni a liam a, thla pawh a liam zel a, kum hial a vei ta. Ka fapa pawh tunah chuan school kal mai hma bak a ni ve der tawh a, ka tum ang ngeiin ka rilru atangin ka nunhlui ka paih bo a, harsa teh mahse tum chuan kawng a awm tih hi a dik zia ka hriat phah chiang viau. Ka nunah Zomana emaw Rinkimi pawh sawi lan an ni ngai tawh lova, harsatna min siam sak hek lo. Ka lak atangin an bo tawp mai a, an chanchin ka ngaihven lova, he kum li zet liam ta ah hian khawvelah an awm ve tih ngaihtuah miah lovin ka cheng a, ka khawvel chu ka fapa Zodinliana chauh hi a ni a, hna tha tak ka thawk a, kan chhungkua kan harsa lo bawk a, midang awhna ka nei hek lo. Min duh der ve tu chu ka hmu ve nual mai a, mahse ka dam chhung hian pasal pakhat ka lo nei tawh a, ka duh tawk der. Neih leh ka tum tawh lova, ka pasal hmasa ber kha ka pasal hnuhnung ber a ni bawk tur a ni. David-a te pawhin tunah chuan fa pakhat an nei ve tawh a, tlangval a nih lai ang em kha chuan min ngaihsak thei tawh lova, mahse ka fapa hian a ngai a, a ni lah in a ngai bawk a, kan intlawh pawh reng tho va, an nupa in min ngaina der ve em em a, ka tan chuan thian leh nuta tha tak ang a ni. Rami pawh a nauin hna tha tak a nei ve tawh a, Champhai lamah a nau awmpuiin a kal a, kan inbe ngai ta meuh lova, ka ngai thei khawp mai. Bawihtea vawiin atangin preschool ah a kal ve dawn a, ka ngaihtuah a, hmana ka awm ang khan ka awm leh a, ka hlauthawng thar leh ta, midangten an tihnat ka hlau va, mi zingah a che fel lo palang tih ka hlau bawk a, a tap mai mai anga pa lo deuhin a awm ang tih te ka hlau va, ka u in min hau min hau mai. Mahse, a kalna tur hi kan hmelhriat hnai tak te ta a ni a, an lo ngaihtuah em em ang tih chu ka ring tho bawk. Nu nih zet chu a nuamin a va hahthlak si em. An tet laiin kan buaipui a, an lian deuh anga kan hahdam ang tih rilru kan pu a. Mahse, an lian tual tual a, hlauhthawn tur a tam telh telh mai si. Ka nu ka ngaihtuah a, tianga min enkawl puitling thei hi ka chhuang a, a dinhmun ka tawmpui ve atang hian ka hriatthiampui a, ka ngaihlu lehzual bawk. Uniform tial an neih chu ka hak tir ve up a, school bag ama thlan ngei mai a ak a, amah pawn nalh a inti ngang mai. Mummy, a pi ka inentir dawn aw, mawi min ti ngawt tang tih pah chuan a kut te reuh te chu an vai ve a, ka phu zawk mai a, khatia a tih khan a pa min hriat chhuah tir a. Zomana pawh khan a phur zawng tak thil a sawi dawn kha chuan a kut hi a lek chhuak thin a, nui hawk hawk chungin ka man beh sak thin kha a ni a, nunhluiah ka let leh vang vang mai. Chutih lai chuan ka fapa a pa ang em em mai chuan ka kekawr a rawn pawt a, ka zuk en chu min lo melh kiau a, zawhna min zawt hmel hi a pu bawk a. Ka chhingchhi a, a chalah ka fawp a, Ka hmangaih che ka ti sep a, ani pawh chuan a ban te reuh te chuan ka nghawng a rawn kuah ve chial bawk a. Kal la, i pi bulah va inshaw la ka tih chu lawm zet hian a tlan a, a pi a ko nghal bawk a. U Sangi lah chu a lo ṭe chul a, an nui ri rawi rawi chu ka hre thei a, ka hlim veng veng mai. Mahse thil huphurh em em tih loh theih loh pakhat ka la nei a, chu chuan min la kap ru tlat thung. Kan buai chiam hnu khan ka number ka thlak a, ka thawhpui leh hmelhriat hnai te chauh ka pe a, Zomana number ka delete bawk a, mahse ka thluak khian a delete ve lo thung. Kum thum lai a ral hnu hi chuan ka hre reng ta bik lo va, ka fapa kan dahna turah pa hming leh phone number a ngai a, mahse min hrethiam takin a neituten ka number min dah tir a, duh chuan pa hming aiah nu hming kan dah thei a, mahse pa a nei a, a pa hming dah ka duh tlat. Number erawh chu ka number dah ka duh ve bawk a, pawimawh a awm pawh a ka hriat zung zung a tul tlat dawn a ni. Vawiin an kal tan ni hian thian a kawm ve tawh dawn a, naupang dang ten an pa te chhuang takin an sawi ang a, ka fapa in sawi tur a nei ve lo tur hi ka lainat a, ka huphurh em em mai. Ka lu ka thing nawk a, muangchangin ka insiam ta a. Vawiin chu class kal loin ka fapa te school thar turah kal ve ka duh tlat a, chawlh ka la reng bawk. A nuna bung thar a kai hi ka theih phawt chuan hmuh ve zel ka duh a, pa tel lo a enkawl a nih hi a hriat ka duh lo bur bawk. Mahse engchin nge ka thup thei ang le? Ka rin ai takin kan tluang phian mai. Aman ka la chak em mai a, nuam pawh a ti viau. In kan thleng chu a pi a hrilh a, sawi tur hi a ngah em em a. Mahse ka bual fai a, eitur ka pe zo chu a chau ngang aniang, a muhil nghal bam mai. Tluang takin Pathian zarah kan nun pawh kan hmang ve zel a, ka hupawrh ai chuan Zodina pawh a fel a, thil a zir peihin a thiam thei viau bawk a, ka rilru pawh a hahdam ve leh tan ta. Nikhat chu an school atangin call ka dawng a, ka hman hunah school ah tlawh turin min rawn sawm a, keipawn ka theih phawt chuan naktukah ka lo kal ange tiin ka chhang a, tlaia in ka hawng chu u Sangin, Mate, tunlai Bawia hi i chik em? A hlim lo ve riau an nia a lo ti a. A sawiawmzia kan zawt chiang chu an miss ten amah a inkil tawih a, thil a thiam mawhin a ngaihven lo bawk a, in lamah harsatna kan neih an rin thu an lo hrilh chu niin a va mak dawn ve aw, engmah harsatna kan nei si lo. A chau ve viau zel hi an infiam hah vangah ka lo ngai a, mahse a lo ni lo aniang. Natna ruk a nei a ni phawt ang. Naktuk zingah naupang doctor bulah ka hruai ange ka ti a, U Sangi chuan chiang takin min en a. A taksa lam a nih ka ring lo, mahse i thu thu le tiin min kalsan ta a. A tukah chuan tukṭhuan kan ei laiin an school ah ka kal ve dawn tih ka hrilh a, a phur ngang mai. Ka tifai sawk sawk a, a thawmhnaw ka thlak sak a, keipawh ka insiam ve a. Mummy, i lo kal ve dawn tak tak tiraw? a ti a, a nu tih hian min ko duh mang der lo va. Umm, dawn e, engati nge tiin ka chhang a, ka hmai ka chei zui mawlh mawlh a. Ih maw, ka thianten apa in robot lem min lei dawn an ti a, keipawn mummy in min lei ve ang ka ti a, chuan pa i nei lo min ti a, papa hi engtikah nge a lo haw ang a ti a, ka lipstick ka thlauh daih mai. Apa chanchin hi ka hrilh fo thin a, nakina apa a huat ka duh lova, apa nen hna vanga awm dun lo kan ni tih ka hrilh a. A nihna tak chu kum a tlin dawn a emaw thil a hriatthiam tak tak hun a hrilh atan ka ti thung. Khuma awm chu ka en a, a ni lah chuan a thil sawiin min thawn zia ngaihtuah miah lo hian ka phone ah game a lo khel a. Naupang fing em em mai a nih avangin pa nei ve lo anga an sawi kha a lo la na a nih ka ring a. Hei ngei hi a nih hi a lo ngui chhan chu. Ka mittui a rawn tla ta zawih zawih mai, lehlam ka hawi thuai a. Chutih lai chuan ka fapa kut te reuh te no zet chuan ka sam a rawn khawih a. Mummy, tap suh. Nang pawn papa chu i ngai ve em ni? A lo haw mai ang, a rawn ti reuh a. Ka pawm bet thlawp a. Ni e, Bawihte, pa zawng zawnga pa tha ber i nei alawm, lungngai tawh reng reng suh. A lo haw thuai ang, ka ti a. Kan va han khawngaihthlak nufa em, sum leh pai kan nei a, mahse, pa kan nei si lo a nih hi. An school a ka va kal chu ka rin dan ang chiahin min lo dawng sung a, mipa naupang pakhat nen inhnialin pa pawh i nei lo a lo ti ni awm tak a ni a. Chuta tang chuan a zia a thlak vek a, a rilru a dam lo ve a, kum li lek ni mah se naupang special tak a nih avangin rilru natna chang a lo hre ve a nih hmel a. An ban veleh ka len kualpui a, ke in kan kal a, nuam a tiin Min zawh tur a ngah em em bawk. Kan chhuah dun reng rengin keiman motor ka khalh mai thin a, ke a kal vakna hun kan nei lo thin. Vawiin zet chu nuam a ti ngang mai. A biang a tai tek a, a hmelthat zia ka sawi fiah thiam lo zawk. MC ah motor kan park a, ka bazar pualpui a, thil kan lei teuh bawk a, hahnepa kan vah kual hnuah Thil ei turin Pemarine ah kan lut ta a, a lo awm ve te chuan min hmu duh hle mai a, kei ni lovin ka fapa vang a ni tih ka hre chiang hle bawk. Kan thutna atanga lang thei a thu mipa leh hmeichhia te chuan thil an ei mawlh mawlh a. A hmeichhia chu a hmeltha hle mai ka ti rilru a, a mipa zawk chuan min hnungchhawn avangin a hmel ka hmu thei lo va. A tukhum leh a beng vel ka en chuan ka hmuh hnu ang ka ti hle bawk a. Ka fapa ei tur ka pe a, kan ril a ṭam dun tawh bawk a, kan ei ta mawlh mawlh a. Kan ei zawh hnua ka fapa hmui vel ka hruk fai sak lai chuan ka aw hriat hnu hian, Rinpui, in dam maw? a rawn ti a. Dam e tih pah a ka inher chu ka nui tawp hmak mai. Nui suk chung hian, Thahrang hmui va ang ve a ti zui a, ka lu ka thing nawk a. A nui leh suk a, rawn kun hniam deuh chung hian, I nervous a ni maw? I lu i thing a nia a rawn ti a. A ding mar leh nghal mai a, an chhan mai dan tur ka hre lo chu ka nui ve ta ngawt mai. Bawihte lama hawi chu ka lo thaw dep dep mai a, a hmel a nelh awm hle a. Hello, Bawiha, i va lian tawh ve, i dam em? a ti nghal a. Zodina te reuh lah chu a lo bu ve nghat a, dil chhut hmel deuh hian a en a. Mami thianpa i ni em ni? a ti a, ka lo ip chawi mai. Engtin tak chhang ang maw ka lo ti a, Zodina bawk chuan, I lian hle mai, mahse keipawh papa chu a lian lutuk Mami in a ti a, a lo haw tep tawh bawk ang a ti a, a ti leh a. A ṭhingṭhi hniam a, Zodina kut a vawn sak a. I va fel ve aw, i papa lo haw hma chu papa min ti mai la, i Mami in a phal chuan tih pahin an pahnih chuan min en a, ani lah chuan phur zet hian, Mam, i phal tiraw? a rawn ti a, tih ngaihna dang a awm lo, ka lu ka bu ta ringawt a. Tawng dawn pawh ni ila ka tawng chhuak thei lo hrim hrim. Ka inngaihtuah harh a, ka tho vat a, Bawihtea ka thutna lamah ka kai hnai a. Ka che vel chu uluk takin Zomuana'n min en a, a la danglam lo hle a, mahse a lang upa ve ta deuh va, a hma aiin a nelawm lo ta zawk bawk. Tawng lova kan awm lai tak chuan a thutpui hmeichhe hmeltha zet mai kha a lo kal thleng ve chiah a. Ehe! I thiante i lo hmu ni maw? a rawn ti bawrh bawrh a. A tawng ri chu a zang khai a, hriat a nuam hle bawk. Mi fel tak a nih ka ring ringawt a. Rinkimi kha a nei lo a ni phawt ang ka ti rilru a. Zomuana'n chu nu en pah chuan, Aw, Rinpuii nih hi, hei hi a fapa Zodina nih hi, a ti a. Chu hmeichhia chuan phur hmel zet hian a kut a rawn phar chhuak a, Awiha, nangmah hi maw Rinpuii? I hming hi chu ka hre lar tawp a, ka hmu thei che chu ka van lawm. Kei hi maw Melody ka nia, Apollo Hospital, Chennai ah ka thawk thin a. Mahse kei tehlul hi Zomuana hian a bula thawk turin min sawm a, a tawngkam tha umin ka rawn kal ve a, nimin khan ka lo thleng ve chiah a, a ti zung zung a. Mak ka ti thin. A nupui emaw ka tih chu a lo ni leh mang si lo. A bialnu tal a nih ka la ring ta fan a. Kei pawh chuan ka chibai ve mai bawk a, eng emaw ti tak hian ka thaw veng hmuai a. Chaudina chu en a, a nuih var var a. I fapa chu a va hmel tha ve, a pa ang tawp, tih pah chuan a biangah a piai sak zauh va. Bawia chuan rang zet hian, Papa i hria em ni? a lo ti ve a. Melody chuan hawi hai tak hian min rawn en a, Zomuana a en leh a, a lo buk khum nghut a. Zodina lam chu a melh leh a, Ka bulah i lo kal dawn chuan i papa chanchin ka hrilh ang che, a ti a. Ka fapa chuan a thil hriat chak tak a ni bawk a, a zui rang ngang mai. Ka la hre chiang si lo va, ka hnial dawn a, mahse Zomuana chuan, Bawia, ani nen khan kal hmasa ula, motor dahna ah kan inhmu dawn nia, i mami hi kan be lawk ange, a ti a. Bawia chu a bo ve ngheuh va, min bai bai a, Melody nen chuan an inzui chhuak ta a. I hmanhmawh viau loh chuan inbe lawk ang hmiang a ti a, kum a vei nual tawh mahse ka nervous leh tlat tawh. Ka thu ve leh ta nge nge a, kan inpawh lo dun kher mai a. Min hlau suh, ka tina dawn lo che a ti leh a, ka bu leh ringawt. A nui suk a, uluk tak hian min en a. Thinrim lo la maw, i lang nalh tak zet. Chuan kan fapa i lo enkawl that zia ka hmuh khan ka lawm tak zet aw a ti leh a. Lawmthu hrilh phut vangin ka enkawl lo, ka fapa a ni a, tha taka enkawl hi ka tih tur a ni bawk. Mahse ka lawm tho ve, ka fapa nen min tih buai loh vangin tha takin ka ti ve a. Enge sawi tur i neih chu sawi la, Bawia kha a chau ve deuh va, in thlenpui vat ka duh ka ti leh a. Umm. Remi tih chuan weekend ah Bawia hi ka rawn hmu thei thin angem, ka theih chuan ka lawm ngawt ang a ti a. A hmel chu ka en a, a rilru tak tak a sawi tih ka hria. Ka inngaihtuah a, kei pawn ti khawpin ka ngai a, a pa pawn a ngai ve ang chu. Bawia pawhin pa a mamawh em em si, lo kal thin se enge a pawina tur. Hmuh lo phal lo ngawt ila, a puitlin hunah min la haw zawk mai thei. Awle, weekend lai kher pawh a ngai lo, i duh hun hunah i hmu thei alawm. A pa i ni a, mahse khawngaihin ka awm loh lai ni thei zel thin sela. I chhuahpui duh anih chuan min hrilh thin erawh ka duh ang ka ti a. Tawng tumah a lo ang zuau chu ka kutin ka zap a. Ka awm loh lai ka tih kher na chhan chu hmana ka thil tawn ang kha tawn leh ka duh tawh lo, ka hmuh hreh vang che a ni lo ania ka ti zui leh a. Hreawm ti hmel a pu a, hmana ka hriat thin mipa in duh tawk zet kha chu a ni ta lo. Nia, a pawi ka ti, khatiang kha chu engmah a thleng tawh lo vang a ti dam dap mai. Kei pawn ka ringhlel hauh lo. I lo kal thin dawn tih ka ute ka lo hrilh ange. Dik tak chuan ka ute hian an la ngaidam fel chiah lo che a. Mahse ka sawi chuan buaina i tawk lo vang ka ti leh a. Ka bag ka khai a. Ka hmanhmawh thu leh Melody min call sak turin ka hrilh a, a ti ve mai bawk. Ka fapa te awmna ka pan hma chuan ka thil eina bill pek ka tum a. Mahse kha palian zet ka thutpui khan a pek vek tawh thu min lo hrilh a. Mak ka ti viau nangin ka ti lang lo. Hawi let tawh hauh lovin ka kalsan a, min en zui em pawh ka hre lo. Chumi hnu atang chuan a rawn hmu ta zeuh zeuh va, ka ngen ang ngeiin ka awm laiin a lo kal ngai lo. Ka haw laia a lo awm pawhin rei awm loin a haw vat zel a, Zodina pawn a ngaina em em bawk. A lo kal loh pawhin zanah te phone in an inbe reng zel a, ka number a neih dan ka hre lo va, ka ngaihven hek lo. Kei nen kan inbe ngai lo va, a fapa chauh a rawn be thin a. Mahse thawveng huai awm tak, ka lunghnur tlat zel. Min bia se ka tih pawh chu a ni chuang si lo. Chankhat chu kan mut hnuah a rawn call a, an inbe teuh a, an inbiak zawh chuan, Mummy, papa tak tak hi engtikah nge a lo haw ang? a ti reuh va. Min ti phu zawk mai a, a la naupan nen a fing mah mah chu ni. A lo haw tep tawh ang ka ti mai a, min en kiau a. Mummy, kei chu papa tak tak hi ka duh tawh lo e, tuna ka papa hi ka duh ber, a ti a, chhan dan tur ka hre lo. Mahse a beidawn ka hlau va. Tuna papa hi chuan nakinah nupui a nei anga, a kal bo daih anga. I papa tak tak bula awm a ngai alawm ka ti a. Thil hi a hrethiam mah mah a, a hre rei bawk nen buaithlak ka ti ru thin. Ka kut a sik niap niap a. Mahse maw, nupui a nei dawn lo a ti lawm. Keimah mummy chauh a duh alawm a ti leh reuh va. A inlet tep tep a, engmah a ngaihtuah zui lo tih a hriat hle bawk. A thil sawiin min hrawng lutuk tih a hre hauh lo. Zomuana'n engtin tak sawi ang maw? Bawihla in dawt a sawi ka ring si lo. Engati nge Rinkimi kha a neih mai loh ni? Ka ute nupa Usangi nu dam that loh avangin Serchhip ah an kal a, ruah a tla seng seng bawk a. Vahneih thlak takin Saturday a ni hlauh bawk. Kan nula a thiante inah chaw ei turin a kal a. Kan nufa chauh a kan awm chu Zodina khua har ngang mai. Doorbell a rawn rik chuan a tlan vat a, a hnungah ka zui ve a. Kawngkhar ka hawng chu huh hnuang hian Zomuana a lo ding a, vawt a tih hmel hle bawk a. Lut turin ka sawm a, towel ka pe nghal a. Mahse, hru ka hul mai mai chi pawh a ni lo. Ka u thawmhnaw ka hak tir ta ngawt a, ka u aiin a lian nasa si. A ha tawk loh bawk nen kan han nui leh rih a. Zodina lah chuan midang awm ve ta chu a lo lawm ve em em bawk a, eitur ka siam sak a, an pa fa in an inchhaih a, an hlim si. Ka awm ve tih pawh an hre lo. Ka ti tau rilru a, room ah ka luhsan a, ka lut tih pawh an hre chuang lo. Ka thinrim tih ngaihna hre lo ka mu ta ngawt a, ka tum loh deuhin ka lo muhil zui daih bawk. Ka harh rualin Zodina ka rilru a lo lang vat a, rang zet hian thawh ka tum chu ban tha chak tak hian min rawn kuah bet a. A taksa lum thur thur chu ka lo ngheng bawk a, parda a inzar avangin a thim ruih a, ka sir lehlamah chuan Bawihtea a muhil tih ka va hmu a, Zomuana aw hian, Ti hian rei lo te, mu lawk ang, thil tha lo engmah ka ti lovang, titipui che ka duh a, khawngaihin a rawn ti sup a. Thu chung pawhin kan inbe thei reng ka ti nghat a, mahse ka che chuang lo. Dik tak chuan nuam ka ti ve tho va, a hriat ka hlau phian thung. Ai, ti hian ka duh a ti leh sup a, ka hnial ta lo. Mi ngaidam rawh, a ngawih vang vang hnuah a ti a. Engvangin maw ka ti fan raih mai a. I chunga ka chet dan tenawm tak avang khan maw le a ti leh a. Chutiang sawi a ngai lo, thil kal tawh nih kha ka ti hmak thung. Mahse, ka insawifiah hi a hun ve tawh ka tia, Rinkimi khan min lo bum nasa em a. A hun lai khan ka rilru na lutuk khan khua ka hmu lo va, zawh che ka duh a. Mahse, i pha dawn thovin ka hre bawk si. Ka tuar hram hram a, kan inneih hma a David-a nen inthlalak dun te chuan in mu dun lai te a a tam mai, ka rilru na sin. Ka hmuh che chuan ka mamawh che a, ka hnar thei bawk si lo che a, ka riak bo tawp thin a. Mahse Rinkimi bulah ka kal ngai lo. Hmeichhe dang reng reng pawh ka mutpui hauh lo. Hospital ah ka riak mai zel a, nang lah chuan Rinkimi bulah ka kal emaw i lo ti ziah bawk a, ka hrehawm asin. Bawia i pai khan ka lawm em em a, mahse a rawn buaipui vel che kha ka hmu thei lo va, ka tum loh tawpin ka chet ta anih kha. A hnuah engkim ka hre leh si a, ka hriat meuh chuan min hmu duh tawh si lo. Rinkimin a rawn khawih che khan hrilh che ka tum lai a ni a, mahse boruak a ti chhe ta vek a, nangin min hnawt chhuak zui bawk a. Rinkimi khan engkim ka hre tawh tih a hriat khan min hlau va, engmah sawi lovin a bo ta daih a, tunah chuan pasal a nei tawh an ti a. Ka thianpa bulah Chennai ah ka awm bo ve ta a, mahse ka theihnghilh thei lo che a. Melody hi engkim ka hrilh a, ani hian hmu tur che in min ti a, kan inhmuh hmasak ber khan a ring tawp che a, min la duh ve tho niin a hre bawk che a. Chuan, U Sangi te nupa hnenah ngaihdam ka dil a, nangman min ngaihdam phawt chuan min ngaidam tawh tih min hrilh a, vawiin pawh hi anmahniin an zin dawn avangin awmpui tur che in min rawn ngen a, ka rawn kal a nih hi a ti ta duah mai a. Ka thuhriat chu mak ka ti a, mahse ka ring hmel hauh lo. A chhan chu Melody in min hrilh vek tawh miau a tin ni. Engmah ka sawi lo, ka tarah a hmai a rawn phum a, a rawn lum pap mai a. A taksa lianpui chu a che a, chiang takin a tap tih ka hria. Ka insum theihna leh ka luhlulna a keh chhe ta. He mipa ka hmangaih em em hi ka ngaidam tur a ni. Ka bulah a awm ang a, ka kal bo tir leh tawh ngai lo vang. Ka inlet a, a hmel chu chiang takin ka en a, a hmai sen tan chu ka chul a. Ka ngaidam che lawm, ka pasal i ni a, i kiangah min mamawh a nih phawt chuan ka awm zel ang ka ti a, a hmel a rawn eng a, a biang tawn tawnah chelin tip te hian ka fawp a, min chhang mai lo. Ka fawp nawn leh chu ramsa ko ham lutuk ang mai hian duhthawh lutuk hian min rawn fawp ta a, kan inthlah meuh chuan kan thaw dun hlawp hlawp mai a, min kuah bet a, ka lawm i aw. Ka at vangin kum tam tak ka tina che a, kei pawh ka intina bawk a, vawikhat mah ka kal tir tawh ngai lo ang che. Ka mamawh che a, ka bulah in awm zel ang, ka venghim tlat ang che u, a ti a. Chutih lai chuan Bawihtea chu min rawn bawh liamin kan inkarah a rawn mu a, a pa chu a en kiau a. Papa, kal bo tawh suh aw, i kal bo leh chuan Mami nen hian kan tap leh mai ang, a ti a. A pa chuan duat hmel zet hian a en a. Ka kalsan tawh ngai lo vang che u. Chuan maw? Mami in a phal phawt chuan nau i neih vat theih ka ring aw, a ti leh sup a. A tawp ta.